Thlirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan kan Zoram chhung ngeia tunlaia thil thleng mak leh danglam bik riau te kan thlirin kan ngaithla ho dawn a ni. A hmasa berah chuan he video hi thlir hmasa ber ta ila, thla la tupa pawh hian tui let hnua thil la awm ngai lo, a vawikhat nan a rawn thleng a ti hial a ni. Engtiang taka mak nge ni teh reng in thlir hmasa phawt teh ang. Awle vawiin hi September ni 16 thawhtan ni zing kar dar sarih leh tlem a ni a tunah hian tui let hnu a thil a thleng ngai lo a rawn thlen vawi khatna zawng chah mak sak kan en dawn a ni hmun tha khua a ni a hei vawk in a ni a helai hi vawk te hi an awm a hei vawk pathum a awm a tunah hian zawngṭah chungah hian zawngṭah a awm a chuan zawngṭah rah mak sak deuh mai kan en dawn a ni. Aw hei zawngṭah khi helai zawngṭah hi ti hian a bilh bawlawk a chuan a bilh bawlawk hnuaiah hianin ah a tuvu kha a tla vek tawh a tana zawngṭah chhuak mai tur a ni a mahsela zawngṭah chhuak mai lovin zawngṭah bilh bawlawk dang a awm teuh mai hei hei hi thil mak deuh mai a ni a hei hi tui let hnuah tui let hnuah a vawi khatna a ni tui let hnua vawi khat awmna a ni heng hi a mak khawp mai hei hi neihtunu a neihtunu a ni a ani pawh hian mak a ti khawp mai hei. Tui let hnuah a vawi khat awmna a ni hei hi. He thil hi thenkhat chuan ho kan ti viau mai thei a, mahse thla la tupa in a rawn sawi ang deuh hian hetiang thil tak hi chu hmuh tur a la awm pawh kei pawn ka hre bik hauh lo mai a. Hei thlalak pakhata kan hmuh ang hi a nih dan phung tur chu a ni a, zawngṭah a bilh bawlawk a, a hnu rei vak lo ah a par tu vu a, a par te chu lo ṭil in a bilh bawlawk chiah chu a awm ta a, chuta tang chuan a rah Zawngṭah rah kan tih kha a rawn insiam leh ṭhin a ni a. Mahse he video ah hi chuan ti hian a par zawh vek hnu, a bilh bawlawk chauh a awm tawh hnuah rah rawn siam mai lovin a hran pahin par dang a rawn chhuah leh daih mai a. Kan sawi tawh ang khan hetiang thil tak hi chu hmuh tur leh hriat tur a la awm ngai loh avang hian thil mak tak chu a ni ve hrim hrim a ni. A mak tih vang khan a hrang lam ni lovin hetiang thil Zawngṭah bilhbawlawk aṭanga bilhbawlawk dang rawn chhuak leh hi a awm ngai loh avangin a mak ve hrim hrim a. A bilhbawlawk pakhat aṭanga a rah ringawt ai chuan a hlawk fe turah ngai phawt teh ang. Mak deuh mai ni. A uaiah hian pahnih, pali, paruk, pariat, pakua, pahnih, pali, paruk, pariat, pakua a awm a. Hei a tla hi awm ve nual tawh bawk a nih hi leh nghal a na. Mak khawp mai hei. A then hi chu tuvu leh an tum deuh bawk a hei. A hnun lam hian par leh chan nghal bawk a. Mak khawp mai a. Hetiang hi tui leh hnuah hianin ka vawi khat hmuhna a ni. Mak khawp mai. Mak tak tak a ni hei hi he thil hi. Awi lo leh ringhlel kan awm a nih chuan a hmunah ngei mai a en fiah thei a ni tih an han sawi a ni e. A pahnihnaah chuan mahni lawka thil thleng Zawlnuam Borei khua a chhungkaw pakhat thlawh hma a buh vui ṭin hnih leh a chanve hmun zan khat thil thu a sazuin an ei zawh vek kha ngaithla ho leh tai la. Pu Vanlalngheta te chhungkaw lo hi a binga awm a ni a, an ri ah lo nei dang an awm lo a ni. Borei khua atanga kilometre ruk vela hla awm a ni bawk. Buh ṭin hnih leh a chanve hmun chu engtiang taka zau nge niang tih chu a chhut thiam chuan han chhut vang vang ula. Zan khat thil thua chutiang zat ei zo thei tur sazu chu engtiang taka tam nge niang tih kha chhut leh bawk ta ila. An buh hi buh vui lai mek a nih hmel a, thenkhat ten kan hriat thiam theih nan buh vui tih awmzia chu an buh chu nichina zawng ṭah kung kan en ang deuh khan a rah mek tihna a nih chu. Chutiang khawpa hmun zauah chuan buh kung engzat nge awm ang tih kha han chhut leh chhin mai mai ta ila, tlem a tlem lam hret turin chhut mai mai ta ila, buh kung sang hnih angin chhut ta ila. Kung khat zelah chuan engzat nge buh vui chu awm ang, engzat nge kung khatah chuan buh rah chu awm ang tihna ang a nih chu. Kung sang hniah kung khat zel chu sazu pakhat pawn chang ta sila, an buh hi a vui chhe viau bik lo turah ngai bawk ta ila. Sazu pakhat chuan zan khat chhunga a ei atan chuan a kham el awl viau turah ngai ta ila. Zan khat thil thua kung khat zel ei zo tur pawh chuan Sazu sanghnih an awm a ngai tihna a ni a, he thil hi thil mak ve tak chu a ni awm e. Pu Vanlalngheta hian an thlawh hma velah sanghal no hruai an chhuak tih a hriat avangin September ni sawm khan an buh vui zan lama veng tur chuan a naute pathum a tir a, lo vengtute hian nghal rual ni lovin buh khawihtu ri sung sung an hria a, enge a nih pawh thim thamah an chian thei lova. A tuk lama an zuk en dik chuan an buh hmun ṭin hnih leh a chanve vela zau chu sazu-in an lo seh zo vek tih an zu hmu ta niin Pu Vanlalngheta hian a sawi a ni. Tun hnai hun eng emaw deuh hlek atang khan rawthing a tam mek a, nakkum khi thing tam lo thlen leh hun tur niin helam zirmite chuan an sawi a. Thing tam hnuhnung ber chu kum sangkhatzakua 77 kha a ni. Rawthing hi kum 48 dan zelah a tam thin a, mau leh rua a tam hian sazu a puang ziah niin upa te chuan an sawi thin a ni. Sazuin an thlawh hma a bu leh bal an seh zawh avangin ṭam a tla ta thin a ni. Nakuma thing tam lo thleng turah pawh a seh sam an ti a, thil thleng thin thangnang kai chiam leh pangang puang te pawh hmun hrang hrangah tunah hian a thleng mek a ni. Kum 27 atanga 28 Mautam laia zir chiang tura Mizorama lo kal Australian mi sazu chanchin zir mi Ken Aplin chuan sazu pa hian an ril a ṭamin a naute an ei ṭhin niin a sawi a. Mau leh rua a tam chuan a rah kha duh tawka ei tur an hmuh avangin naute an ei lova, sazu hi nasa takin a pung a. Mau leh rawrah ei tur awm tawh loh hnuah buh hmunah an ṭuan ta ṭhin niin a sawi a ni. Zawlnuam Borei khua a zankhat thil thu a buh ṭin hnih leh a chanve hmun hetianga sazu ina vawi leh khata an ei zo ta vek mai hi thil thleng mak leh danglam tak tia sawi tur chu a tling ve chiang a ni. A pathumnaah chuan hmanni lawka naupang kum riat mi lek bo chungchang leh hun engemaw chen an zawn hnua dama an hmuh leh tak dan kha thil mak angreng tak niin a hriat a, chungte chu thlirin ngaithla ho lei la. September ni 15 Pathianni zing dar nga vel atanga chin hriat loha bo Zonun Tluanga kum riata upa Pu Lalsangliana fapa Champhai Kahrawt veng chu vanneih thlak takin Nungdama hmuh leh a ni a, naupang kum riat mi lek chin hriat loha a bo ta chu kham chhengchhe laiah te emaw, lui kawr ruam khawimaw laiah te emaw kal palh thei a ni a, tawng mawi lo ni lo sela, naupang kum riat mi lek chuan eng ngaihtuahna mah a la hmang thiam teh chiam lo ang tih a rin theih a, thi daih awm a ngaih a nih laia nungdama an hmu leh hlawl hi thil mak leh lawmawm tak a tling a ni. Zonun tluang a zawng hian mi eng emaw zat an thawk chhuak a, rei fe an zawn hnuah Pu Lalthanliana Champhai Vengthlang North chuan Saikah luiah nungdamin a hmu leh ta hlauh a ni. Pu Lalthanliana sawi danin. Zonuntluanga hi ruak vekin a lo bawk a, a chhang leh tui pai te a pek hnuah mobile phone signal awmna zawngin kawng lam panin a paw chho ta a, hnim karah darkar khat chuang a puak hnuah mi bo zawng ve tho te thawm hriain an hriat theih nan tiin a au ta vak vak mai a, a au thawm hriain midang ho pawh chuan an rawn pawh thei ta a, chumi hnuah chuan Zonuntluanga hi an veng lam an panpui ta a ni. Pu Lalthanliana chuan naupang lo awmna chu kawng atangin a hla hle a, lui dung zawhin kham hel ngai te pawh a awm a ni. Mak ve deuh mai chu naupang bo awmna pawh tur hian hun eng emaw chen kawng mumal awm loah a kal a ni. Hei tak hi thuhma lamah pawh ka rawn sawi kha a ni a, naupang kum riat mi lek ngaihtuahna pawh hmang thiam lo kal nan chuan a sul hnu hi a bawn mah mah a ni. Pu Lalthanliana chuan naupang hi Khawimuin a chawi a nih loh chuan a lo awmna leh a kalna hmun hi naupang tan kal theih chiah a ngaih loh hial thu a sawi bawk a ni. Aw lehkha tih zawng kha tun tuma thil thleng mak leh dangdai, tunlai thil thleng kan thlir leh ngaihthlak ho theih chu ni sela, ngaihnawm kan ti a tha kan tih chuan comment lamah te sawi ila, a remchan dan a zirin chhunzawm leh zel te pawh kan tum dawn nia.